Vawiin hi ni 20 June 2024 ni a ASF vangin kan vawk hi hmun him lam kan panpui leh dawn a ni hmun him lam beiseiin ramhnuai lamah kan panpui leh dawn a ni a dang kan dah tawh a 16 tunah hian sawm dah leh kan tum a ni kan khua atanga la lutuk lo ramhnuaiah green house ah dah kan tum dawn a ni umm ni 20 June 2024 a ni a hei an awmna berh khawp mai an dah luh tirh a thianghlim an it awm nen heng ho te hi vawiina kan dah luh thar te an ni a ni 40 an chuang tawh a ni 50 an la tling lo deuh ang umm tian a pui bul atangin kan dah hrang a ni hei hi aw he mite pawh hi hei paruk an nia unau an nia paruk an nia hei hi hei hi sawm an nia umm hei sawm an ni bawk a an chawina te hei chir an dai lut a a loh theih lo ni chuan tunah hian 25 26 kan dah mek a ni balhla hnah te kan pe a tiang a chaw te kan chhawp lawk a an dam khaw chhuah theih takin kan tia kan duhsak si a tian kan han dah hri a ni.